Zanina Pathian thuchah kan ngaihthlak tur chu Thuhriltu bung thum chang 70 hi a ni a. Thuhriltu bung thum chang 70. Ka rilruah chuan Pathianin mi fel leh mi suaksualte ro pawh a rel ang, thil tinreng atan hun a awm si a. ka ti a. Ka rilruah chuan Pathianin mi fel leh mi suaksualte ro pawh a rel ang, thil tinreng atan hun a awm si a, ka ti a. Lalpan a thu thianghlim kan ngaihthlak tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Helai Pathian thutak kan chhiar takah hian Lalpan mi fel leh mi suaksualte chungah pawh ro a la rel dawn a ni tih chiang takin kan hmu a. Tin, thil tinreng atana hun a awm a awm thu kha a rawn puang bawk a ni. Chuvangin Pathian hianin engkim tan hianin hun hi a ruat a. Thuhriltu bung thum chang khat atanga chang 11 kan zir tum khan pian hun a awm, thih hun a awm tih te kan zir ho bawk a ni. Chuvangin Nazarinah pawh hianin Pathianin kan pian hun a kha min ruatsak a nih chuan thih hun pawh hi kan nei dawn a. Amaherawhchu chu helaiah hian mi thenkhat chuanin a A nih leh mahni intihlum te hian i a nih leh chu chu Pathian ruat a ni em mi tiin zawhna an zawt thin a ni lo ve. Pathian ruat chu i damlohna avang te leh kawng hrang hrang avang te Pathian remruat ang thlap a thi hi engzah tak awm ang maw tih hi i zawh tham a awm bawk a. Hmelma pa Seta nena an kawng zawh a dik lo avanga a hun lova an nunna laksak tak te hi an tam em em a ni. Chuvangin nu leh pa thu awi lo avanga accident a thi te khang zawng zawng kha Pathian remruat a tih theih loh tih erawh kha chu kan sawi fiah duh a. Amaherawh chu mihring hi kan lo piang a nih chuan thih ni chu kan nei dawn a ni. Pathian nung rawngbawltute leh a hnung zuitute chuan i Pathian ina a hun ruat sakah lo chuanin an thi dawn lo a ni tih erawh chu kan hriat a tul a. A duh dan anga awm thlap te nunah chuanin chu chu Pathian hun ruat tha famkima kha a rawn thleng dawn a ni. Zaninah hian helai thu kan sawi tel duh chu Lal Isua Krista ina Ro min relsak tur thu hi hmun hrang hrangah i a sawi a. Tichuanin thil engkim chungah mitin an thil tiang zela pek turin kal lawm man ka hnenah a awm tiin Thupuan bung 22 chang 12 ah chuanin i khawvel pumpui Lal Isuan thu a cha a ni. Zanina a thuchah kan zir tur pawh hi he thuhriltu pawh hian ka rilruah chuan Pathianin mi fel leh mi suaksualte ro pawh a rel ang a tih lai taka hi Bible pumpui mai hi han zir ila, mi felte rorelna hi a hmasa dawn a ni tih hi Petera lehkha thawn pakhatna bung li chang 70 atangin kan hre thei a ni. Petera lehkha thawn pakhatna bung li chang 70 ah chuan eng thu nge inziak? Mi rorelna chu Pathian chhungte ah tan a hun tawh si a, a ti a ni. Chuvangin Pathian rorelna hi a chhungte, a kohhran te ah hian Lalpan a tan dawn a ni. Tin, kohhran ka tih kha kan sawi fiah leh duh bawk a, i ringtu zawng zawng te a huam tel a ni. Tuiah leh thlarau-a piangthar dik tak Krista awm te chu kohhran te an ni a, khawvel atanga ama ta ni tura kohhran te tihna a ni. A thisena tlan tawh te, thlarau-a chhinchhiah tawh te, a duhdan anga nung tura ke pen mek te chu kohhran a tihna huam chin a ni. Eng pawl mah kan sawi lo va, pawl ringawt hi kohhran a ni lo va, pawl tinah hian kohhran dik tak chuan awm a ni tih erawh chu kan hriat a tha ang. Tichuan chutah chuan Pathianin i mi felte chungah pawh rorel dawn tih laiah khan lut hmasa ta ila. Helaiah hian kan hriat tur chu kan rilruah chuanin rawn awm hmasa fo thin a chu a mi suaksual te chu Lalpan la rawn hrem buaih buaih dawn lawm mi tih hi rilruah chuanin mihring rilru pangaiah chuan a ni a. Amaherawh chu Bible kan en erawh chuanin a kohhran te maw ama ta te hi Lalpa hianin ro a rel sak hmasak dawn tlat mai nih chu. Chutah chuanin i a kohhran te pawh hi hun hnuhnungah chuan a tih thianghlim tur thu te kan sawi thin a, chu chu thupuan ah te kan hmu a, tin Mathai bung 13 ah bik takin Lal Isua Krista chuan hun hnuhnungah buh tak leh buh lem chu to za rih rawh se ti a, tichuan buh lem thiar chhuak tura a vantirhkoh te tir thu thu a rawn sawi a, tichuan buh tak te chu zem a, an la khung tur thu kha Lal Isuan a sawi bawk a ni. Chuvangin buh lem te chu a phawi hmasa dawn a ni. Chu chu ni mit i a kohhran te rorel sak dan tur hmasa chu. A hmasa berin a kohhran te ti thianghlim dawn a ni. Tun hunah pawh hianin i hmanzanah pawh zawhna a rawn lut a, engvangin nge zawlnei der te an tam, ngatinge zirtir tu dik lo te zawlnei der te zirtirna dik lo tam tak Pathian thu zik tluak ni lo, Pathian thu kal ang chi zirtirna te hi engatinge a rawn darh tak nasat em em a, engatinge a awlsam zawnga inzirtirna te hi nasat tak em em, engatinge chanchin tha leh kraws thu te hi a rik tak loh maw, a rik tlem tawh em em kan tih chuanin thil dang a ni lova, heng zawng zawng hi fiahna vek a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Heng zawlnei deuh te hi Lal Isua'n an lo la chhuak dawn tih hi min hrilh tlawk vek. Mathai bung 24 mi an a chhiar a, ngun taka a thinlung phek a ziak chuanin Lal Isuain a hrilh lawkna hian chumi hun atan chuan a buatsaih lawk dawn a ni. Chuvain zanin a ka sawi duh chu he rorelna hmachhawn tur chuanin thu takah kan awm a ngai a ni. He rorelna pal tlang tur chuan Lal Isua Krista hian kan awm em tih hi keimahni leh keimahni kan inbihfiah ngai. Zaninah hian i chhungte vei te, thiante vei te chu i lo dah tha rih phawt teh ang. Mahni nun theuh hi i inenfiah ang ule. Zanin a rawn lut te hi ringtu Kohhran Krista thisen atan a taksa a inchhiar vek kan ni. Nimahsela Lalpa hi kan chungah hian a lawm em tih hi i inzawt teh ang u. I awm dan kha Lalpan a hria, nang pawn i hria. Pathian hmaah hian i huai em tih hi zaninah hian ka zawt duh che. Johana lehkha thawn pakhatna kan chhiar chuan kan rilru kan chhia leh tha hriatna in a thiam loh min chantir loh chuanin kan huai a ni a ti tiraw. Enge kan huaisenna chu maw? Kan rilru in a thiam loh min chantir loh khanin kan huaisen a ni. Chuvangin, Pathian hmaah hianin engtinge a huaisen thei ang? Mi Pathian duh dana a nun chuan thufingah chuan sakei bak nei ang a ni a ti. Mi fel chu sakei bak nei angin a huaisen a, mi suaksual erawh chu tuma um lovin a tlan chhia a ti ve thung. Zaninah hian Pathian leh kan inkar hi a fel em? Pathian duh dan angin kan nung em? Kan in bih fiah ngai tawh aniaw hei hi. Ringtu tlan chhia. Hallelujah. Zaninah hian khawngaihna sawi nepna ni lovin khawngaihna, rinna vanga khawngaihna chhandam kan ni kan hre vek. Nimahsela in khawngaihna phena mahni insawimawi leh inthlamuan chawp tuma bih ruk tum Kristian kan tam ta lutuk hi a va pawi em. Chu khawngaihna chuan a duhzawng anga nun theihna min pe a ni si a. Chuvangin khawngaihna, Pathianina min silfaina te, nun thar min pekna, thinlung thar min pekna te, Thlarau Thianghlim min thawkkhum lehna te, thi tawh min tih nun lehna ringawt a chen tum, thiam chantirna ringawt a chen tum Kristian hi kan tam tawh lutuk. Khami bak thang thei reng reng lo. Thiam chantirna piantharna testimony bak testimony nei leh thei tawh lo. Kan awm em? Zaninah hian mahni theuhin enfiah ang u. Korinth thawn hnihna bung 13 changa chuan he thu hi kan hmu. Rinna chuan in awm emaw, nangmahni leh nangmahni infiah ula, inchhin thin rawh u ti, midang nun va teh rawh ti lo, nangmah kha infiah rawh. Rinnaah hian i awm em? Pathian duh dan ang hian in nung em? Thlarau Thianghlimin a ti rawh a tih hi ti em? Ti suh a tih hi ti lo em? Thunawihna nunah i lut tak tak em? Nge nia thu awih loh deuh reng mai. Aw. Khawngaihna dil ngai deuh reng mai. Khawngaihna kan sawi nep lo kan tih kha. Ka unaute u, puitlin a hun ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin nausen ni lovin tun hun hnuhnungah hian a ral dopui turin sipai a mamawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin puitlin lam i pan teh ang u tiraw. Nausen chu hnute tui bak an dawl lo a ni tiraw. Nimahsela inrinna puitling te chuan chaw tak an ei thei tawh a maw? Tichuan chaw rum pawh an ei thei tawh tur a ni. Zaninah hian maw chaw rum a ni tiin hrethiam a ni tiraw. Kan puitlin a hun tlat tawh. Bible chuan rinna chuan in awm a maw? Nangmahni leh nangmahni infiah rawh u ti. Keiman ka fiang cheu a ti lo. Infiah rawh u a ti. Kan inchhin a kan infiah hi hun tawh tunah hian tih del dul a hun tawh lo a nih chu. Pathian Thlarau Thianghlim hruai awm tur hian kan inbuatsaih a ngai. Chhel tur hian kan inbuatsaih a ngai. A ni tiro kan tisa in a duh apiang mai tih mai zel. Maw sualin min han thlem hlek a, thle buai nghal zel mai. Ka unaute awm hmelma pa hian kawng hrang hrangin min rawn thlem thin tiraw, kan sapanna lai te min rawn thlem thin tiraw. Nimahsela chu min thlem hunah chuan maw chakna i la teh ang u. Chuvangin zanin a khawngaihna ka sawi duh chu thil tih theihna min thuamtu Pathian khawngaihna hi ni. I tlu a nih pawn tho leh rawh ka unau. Kha kha tawpna ni lo i tan. Tho leh la le Isua Krista lam pan ang che. Tho leh la, maw inti chak rawh Lalpa ah hian. Pathianin ral thuam famkim a pe che sin. Chuti chuan chhandamna lukhum chu khum la, felna awm phaw chu inbel la, thutak kawng hren chu hreng la, remna chanchin tha inbuatsaihna chu ke a bun rawh. Lalpan a tirhna apiang a kal tura inpeih reng nun a entir a ni aw kha khan. A nih leh thutak kawng hren chuan enge entir kan tih chuanin thutak a zung kai tute mawina eng emaw ti zawnga rawn sawi avanga thle dual ni lo. Lalpa thuina a zirtir hrethiam nunpui insawh nghet nun a ni. Chuvangin he thutak kawng hren hi va pawimawh em? Felna awm phaw in bel rawh a chhan chu hmelma pain a thal alh theiin a rawn kap dawn che. Chutah chuan Pathian felna inthuam a ngai a ni ka unau. Chu Pathian felna inthuam loh chuan maw Setana hian i nunah hian kua a hreuh thei nih chuanin a dim dawn lo che tih ka hrilh ang che. He thlarau in dona hi a mai mai lo tih lo hre rawh. Hmelma pa Setana hian a tih thaih theih tur zawngin a phi ruai ti lo a nia aw Bible hian a ei theih tur zawngin a phi ruai a ti. Sakei bak nei hian eina turin ha nei. Chuvangin vawiinah hian ringtu, aw ringtu, Pathianin a pek chu hi la rawh. He thlarau indona hi maw la tak rawh. A chhan chu hun hnunhungah kan awm tawh. Hmelma pa Setanan a seh theih hi chu maw a seh mawlh mawlh a. A bawi, a sal a hruai tawh ringtute hi chu maw chhuah mai mai a tum lo. Fight a ngai nia aw zaninah hian. Chuvangin Tirhkoh Paula chuan Timothe hnenah chuan maw Krista sipai tha angin ral dopui turin a sawm a nih kha tiraw. Zaninah hian sipai i ni tih ka hrilh ang che. Civilian in ral thuam eng atan man mamawh lo an ti lo. Krista sipai erawh i ni thung. Chu sipai nunah chuan maw thu awihna hi a pawimawh ber. Enge sipai tana pawimawh ber i hre duh em? Thu awihna hi a ni. Training line enge an zirtir ber in hria em? Thu awihna a ni. A chhan chu an chunga pute, thuneitute thu thu an awm loh chuan sipai rin tlak an ni lo. Order thupek kengkawh ngam lo sipai chu engtihna mah a ni lo. Tin, zaninah hian ka sawi tel duh chu, raldona hmuna dawi a tlan chhia sipai chu an officer an chunga awm te awm ten an kap hlum sak thei. Engmah sawi buai a awm lo ang maw? Chuvain sipai dawi zep tan ralthuam awm lo, Pathianin awm phaw min pe, hnungzang phaw min pe lo te hi awmzia nei nia. Dawi zep tan vanramah hian hmun a awm lo tih hi Bible a inziak tih kan hria maw? Thupuan bung 21 chang riatah chuan maw mi dawi zep te ti tute nge mi dawi zep te chu Lal Isua Krista tan a ngaih hun a tan ngam lo ho tih na ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau Zaninah hian thim hloh ramhuai hloh lam a kawk lo tih hi lo hre chiang rawh. Helai kawh ber chu thu tak hre reng chung si a, Pathianin sawi rawh a tih hun a sawi ngam lo. Tute emaw ngaihdan, tute emaw chirh theh, tu emaw huat, tu emaw sawisel huat avanga ngawih bopui ta mai mai nun ze dawih hi ni Lalpan a duh loh chu. Zaninah hian keimahni awma hi sakei bak nei Krista a ni tih hi hre thar leh ang u. Thupuanah chuan engtin nge tih Beram no talh tawh angin a hmuh tir phawt ro Lal Isua kha thupuan bungrukah khan. Nimahse chumi hnu lukah chuan engtin nge tih kha tuin nge a ngam a tih kha ngai teh sakei bak nei Juda hnama mi chuan a ngam ta a ti ni. Zarinah hian Lalpa hming chu maw sipai hote Lalpa a tih hi title a ni ringawt lo a nia aw. Sipai a ni kan Pathian hi sipai te zinga a rorum ber A ropui ber sipai te hotu, sipai hote Lalpa a ni, Lord of hosts. Aw. Van tirhkoh mai ni lovin, tunah chuan a tlansa te kai hruaitu, hma hruaitu sipai lal ber asin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu sipai rilru a put zia chu maw? Mathai bung 28 kha chhiar la i hrethiam ang. Engti nge tia zirtirte chu tlanga ruatah chuan kal turin a ti a tiro. Tichuan Mathai bung 28 chang 18 ah khan Lal Isuan a zirtirte hnenah eng thu nge sawi? Kal rawh u a tih hmain. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zarinah hian maw mi dawihzep tan vanrama awm hmun a awm lohna chhan chu maw Lal Isuan a ngam vek tawh. Va la mai tur a tih kan ni keini chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. He indo nei ka unaute u thuthlung hlui lam pawh lo chhiar rawh. Israel fate khan tha chakna in an inchhuang anga, an tha chakna in ral kan hneh e an ti ang tih kha Lalpan a hlau khawp mai tiro. Chuvain Gideon-a chu Lalpan Midian ho hmachhawn tur a tirh khan, Khang ho kha chu hawh tir rawh, khang ho pawh kha hawh tir rawh, 300 lek a nih kha tawpah chuan tiro. Midian ho te en tam ropui mai si a. Bible ah khan lo chhiar rawh. Nimahsela in maw Lalpa thu an awi a. Gideon-a te chuanin lehlamin tawtawrawt an keng a, lehlamin khawnvar an keng a. Khawnvar chu an sawh ke a, tawtawrawt an hlam chu maw Midian ho chuan an mahni an mahni an insam ta chiam mai nih kha tiraw. Chutiang bawkin Lal Jehoshaphat-a pawh a va han zam em. Nimahsela in Lalpan in do a ngai lo ang. Nangni chu awm hle hle mai ula ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian indona hi sipai hote Lalpa indona a ni tih lo hria ang che. Chu indona hmahruaitu chu Lal Isua Krista a ni. Chu Lal Isua Krista chuan enge min hrilh hmasak ber? Min tirh chhuah hmain maw lei leh vana thuneihna zawng zawng a hnena pek a nih tawh thu min hrilh a ni. Chuvain Lalpan ram ah a tir che a, chhungkua a tir che a, khua ah a tir che a nih chuan maw zam reng reng suh. Lalpan a hneh vek tawh avangin a tir che ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian Kristian te hi e fuih kan ngai. Ka unau te u, Lalpa thu hmangin kan fuih teh ang che u. Lalpa fakin awm rawh se. Tah chuan Joshua bu kan chhiar chuan enge kan hmuh? Israel fate khan e khaih te ro. Umm, rinna nei lo enthlatu sawmte report numbers bu a kan hmuh kha enge kha? Thlaler an kum 40 Lalpan a vah tir tak na chhan kha. E, an lian lutuk, an lian lutuk khau angin kan min hmu a, keini pawh khau angin an bulah chuan kan inhmu an ti ni. Maw an lian reng a, Lalpa pawn sider tiat tiat maw a ti ni. An sang em em mai, chho en vak an ngai ni, fit sarih fit riat te an ni. Maw an sa tha bawk si, cher din den an ni lo ania. Khatiang han tawng tur chuanin fit ruk val tan pawn fit sarih chu maw fit khat hi a inthlau viau ania. Mahse langin chung chu maw rinna nei lo ho report a ni. Zaninai hian rinna nei lo ho report hi kohhran ten kan ngaithla hnem lutuk hi kan down zo tawh anih hi. I har ang u! Joshua leh Kaleba ang kan mamawh ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Joshua leh Kaleba te chuan engtin an tih? Lalpa an Pathian chu an ring a. Khang midangte nena an thil hmuh kha an mi hmuh ho kha a inang chiah. Nimahsela Lalpan kan kut an pe mai ang, a pe mai ang, kal ang u, an ti. Ka unaute u, zaninah hian rinna mit i thlir lo a nih chuan, i rin tur leh i hmachhuan tur hi i hre chiang lo a nih chuan, i huphurh reng ang chu. I mihring mihrinna in rinna kawng hi zawh turin Lalpan khawiah mah ti lo che. Korinth thawnhnihna bunga chang sarihah chuan engtin nge tih? Keini chuan thil hmuh theih te ni lovin thil hmuh theih loh te chu kan thlir zawk a nih hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engti e tih leh kha? Hebrai bung 11 chang khatna chuan rinna hrilhfiahna chu enge? Thil beisei te awm nge hriatna thil hmuh lo te hriatfiahna asin. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Lalte pahnihna bung ruk lo chhiar leh rawh. Tah chuan maw Elisa chu Lalpa ina Suria lal ina pindan chhungrila a khawnbawl te nena Israel lal a lam bun dan tur a lo rel thin te chu Lalpa thlarau in a lo hrilh zel si a. Tah chuan Elisa chuan Israel lal hnenah chuan chutah chuan a chang che a ti a hrilh thlap thlap a Lalpa thlarau in a hriat tir a kha. Tah chuan in thlatu chu Israel lal chuan a tir a, a lo ni ngei a, an lo chang a. Tah chuan Suria lal tawpah chuan a thin ur tawh lutuk kha ka zingah hian, ka hote zingah hian ka thuruk ti chhuak tu in awm a ni. A ti a, tah chuan in dap chhuah an tum a ni lo, chutiang a ni lo. Zawl nei a nei, pindan chhungril ei rel pawh e a hre thei vek alawm. Elisa, a ti a, khawi khua nge awm? a ti a. Tah chuan Suria lal chuan a sipai tam tak chu Elisa ti hlum tur chuan a tir ta a ni. Chung Suria sipai te chuan an hual ta thup mai le. A tukah chuan Elisa bawi chu a tho a. An hawi kual a, Suria sipai te hmu ta. Umm, rinna nei lo, rinna nei lo report hi chuan mi rilru ti zam thin tiraw. Tunah pawh hian Covid, Covid, Covid. A va han ninawm teh vek em tero. Chu lo pawh chu thil tam tak maw kan rilru ti zam tur hi tam lutuk. Heng hi sawi sawi suh u. Maw a tul hun chu awm tawngtai puina tan chuan kan thawh thei. Nimahsela maw Covid ruih chilh ringtu hi kan chak dawn lo tih hi hria ang u. Heng ai thil rapthlak pawh la thleng dawn chung chu kan la ruih chelh zel dawn em mi? Kan ka atang hian hlauhna hi chhuak suh se Lalpa chu fakin awm rawh se. Zanenah hian inthunun rawh. Inthunun rawh i ka atanga thu chhuak khan a ti zam thei che nia aw. Zam thu i sawi sawi chuan i hlauh zia i sawi sawi chuan maw i hlau telh telh reng ang chu. Khang rinna nei lo mi enthlatu sawmte report avangin Israel fate pawn e khaih maw thi turin emi min rawn hruai chhuah an ti. Tichuanin maw he khai Elisa chuan Lalpa a mit ti min sak teh an ti a. Tawi tein a tawngtai. Tah chuan a bawi chuan Elisa hmuh chu hmu ve ta. Tlangah chuanin sakawr tulai lir alh mei alh anga alh vantirh koh inpeih sa at van sipai Hallelujah an lam atang te chu Lalpan an hmuh tir ta anih chu. Zaninah hianin dona ah hian nangmah in i bei emaw i ti lo. Lo zam reng reng suh. Lalpan a vantirh koh te tir sin. Lalpa chak zia hi en rawh. Thlir rawh. I chhungkua khan sual in rorel maw? Lalpa tan chhan rawh. Huai tak leh chak tak leh huai takin awm rawh. Tah chuan engtin nge? Maw ramtiamah khan lut nghal ngam se lang chuan aw an han lak chian dan tur chu. Mahse an rinhlel avang khan Lalpa thin a ur ta lutuk a. Zedina hian hei hi hria ang u aw, vanrama lut lo tur zinga list lian ber chu rinhlelhna hi a ni dawn. Rinna lovin Lalpa mi lawm zawng mi nih rual a ni lo. Khang thlalera khati khawpa Lalpana a ropuiin a hmuh tir tawh lung atangin tuite tihchhuah sak a nia. Mana in a chawm char char bawk a. Chhum ding leh meial in a hruai tuipui sen an hma ti kang chat a. Faro sipai te chu tuipui sen ah a lem zawh tir a. Khatiang khawpa Pathian ropuiin a hmuh tawh hnuah pawh ui tihlum turin in mi min hruai a va han nep dei dui em tiraw. Zaninah hian sipai hote Lalpa rawngbawltu ni si, hmelma pa hma ṭi leh dui zel hi a kham awm tawh a ni tiraw? Inti chak rawh. Lalpa leh a chakna thahruiah chuan engtinge tih thil tih theih lohna ti lo, thil tih theihna neiin awm rawh ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan chu chaknal pana min pek chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna leh finna hmachhuanin i pen ang u. I tawngtai hunah pawh ṭi dei duhin tawngtai suh. Hallelujah Lal ber hma a hneh tu a ni tih rinna nen dawr ang che aw. Pathian hnena lo kal chuan in awm a ni tih leh zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih a ring tur a ni a ti. Tah chuan ramtiamah chuan kum 40 a her hnuah maw a ringhlel zawng zawng kum 18 chung lam an thih vek hnuah khan Lalpan a rinhlelhna rilru pu ve lo thangthar thlaler a Lalpan a tah hriam tawh va pawimawh em vawiinah hian tiro thlaler nun a tah hriam nun hi van pawimawh em a lang lo lama Lalpan a training a pek Thu awi lo zir, Lalpa ṭih lo zir, Isua ke bula lo thu chhelna Lalpan a lo zirtir tawh te hi ni tun hun hnuhnunga a tana ral la tur chu chung zingah chuan i tel ve em tih hi zaninah hian ka zawh duh che ni. Harna hi maw a thleng hnai tawh hian ka hre tlat. A ni leh darkar ka sawi thei lo ka unau nimahsela in inpeih rawh, inpeih rawh. Kanaan rama lak hun a ni tawh e tunah hian. Tah chuan maw Joshua ho chuan ramtiam chu an lut ta a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain Joshua generation te pawh an lo ti thin. Joshua anga rinna nei mi, Kaleba anga Pathian ring mi, engang pawhin an tawn tur chu lianin chak mah sela, Lalpa nen chuan kan ti thei ni titu en tur dik tak Isua Krista entu te hi Lalpan a mamawh sin. Chung zingah chuan i tel ve em? I tel ve em Krista pasal tha? Nge ni chhuan lam fahrah te te siamin mahni inkhawngaihna chir duh pah i la tal i la tal dawn tho rawh, inti har rawh, inti chak rawh. Lalpan i mamawh zawng zawng a thu a pe tawh che. Isuan a thisenin a silfai tawh che. Thlarau Thianghlimin a luah chilh tawh che. I mamawh zawng zawng Lal Isua hian pekin i awm tawh tih hi zaninah hian ka hrilh ang che. Engti e tih Efesi bung khat chang thumah chuan eng nge in ziak? Kan Pathian, kan Pa chu fakin awm rawh se. Maw ani chuan Lal Isua Krista chuan van hmuna thlarau malsawmna tinreng. rengin mal min sawm a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Dawn a ti lo, mal min sawm tawh. Ama lamah chuan maw kan mamawh zawng zawng hi fapa min pek rual khan min pe daih tawh. La rawh le. Pathian ral thuam famkim hi maw Lalpan a bel chawp ringawt dawn lo che i lak a ngai. Chu NFSC bung ruk kha lo chhiar rawh. Chutichuan Pathian ral thuam famkim chu la rawh u a ti. Lalpa lamah chuanin tu tan pawn a ni hei hi. La ve rawh le, la ve rawh le i mamawh dawn ka hrilh ang che i mamawh dawn. Ral kan do tawh dawn, ram kan la tawh dawn. Pathianin a min tirh hunah hian maw khawi ang nge ka Bible kha le tih hi a hun a awm tawh lo. Chu khan daih hriam tawn Pathian thu chuan i thinlung hi chhung khat rawh tunah by heart tan rawh. Tichuan Pathianin a duh duh a phawrh anga a duh duh rawn hmang mai dawn alawm. Thlarauin emaw min tawng tir tawh hunah chuan khawiah nge kha le tih hi a theih tawh lo. Hetah kawng sira zu rui let der i tawngtai sak hunah khan khawiah maw ka Bible chang vawn kha i ti hman tawh lo. Rik per per a ngai tawh dawn. Hallelujah. Ani tiro ral dona hmunah hian silai mu keng lo hian tunge silai nen ral va do ang le? A mu an pai thin chen an inring lawk vek alawm. An mamawh dawn, an mamawh an hria, an inring lawk vek thin. Chutiang chuan zaninah hian silai mu Pathian thu hian i thinlung hi lo chhek khawl tan tawh rawh. Engti a tih? Samza leh sawmpakuana chang sawmpakhatah chuan i chunga thil ka tihsual loh nan i thute ka thinlungah engmaw ka khawl khawm a, a ti. A va pawimawh tehlul em! Pathian thu hi maw hetah a paiah dah tur a ni lova, thinlung a khawl khawm tur a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim in i khawl khawm a chu lawm a rawn hman dawn. A chhiar i chhiar ngai uk loh chuan enge maw a pek ang ang che le? Ka la hriat reng chu. Ka pute hian a mumangah hian thil a hmu a, tah chuanin ral dona hmunah hian an thlawh theihna khan lo kap thla a, tah chuanin a leiah hian an tum ta a, a ral chuanin silai nen an rawn hnaih, silai chu ka nei a ti mahse a mu hi ka lo nei tlem lutuk a, tah chuanin Lalpan a mumang hrilh fiahna chu mi rawn pe ta a nih chu, silai chu nei Pathian thu chu nei mahse a mu i nei lo, i hre tam lo lutuk. Ral do tur chuanin maw Pathian thu hi by heart tam angai sin. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw Genesis atanga thupuan hi bel viau rawh. Hmelma pa Setana hian chuti a dim dawn lo che ka hrilh lawk ang che. Maw i inpeih lo nih chuan maw lip se ang che. Mahni lawkah chuan Paul McGuire testimony ka ngaithla a, intellectual a ni a, debate ah hianin I ka ka chak loh ka hre ngai lo ti tawp mai ni. Ka chapo pawh min ti mai thei mahse leng ka hriat chinah chuanin hneh loh ka la neih hi ka hre lo a ti tawp mai ni. A chhan chu uluk takin ka inbuatsaih a, ka subject ka hre chiang a, facts in ka inbuatsaih a a ti a ni. Fox ah te chu chu US a conservative media lian ber a ni a. Viewership pawh million chuang a nei a ni. Chutiangah te pawh chuanin debate hi an buatsaih thin a, hneh loh ka nei ngai lo. Harvard atang ten, Yale atang ten, University ah tha ber ber khawvela a ber ber atang ten rawn kal a mahse min hneh chuang ngai lo a ti. Vawikhat chu chutiang mi chu ka ni a, i Pathian awm ring lo nu leh pa kar a sei lian a ni. Mahse tunah chuan rawngbawltu ropui tak a ni tawh a. Chu pa'n a sawi chu, Vawikhat chu college a kan kal lai khanin debating class a ni bawk a. Hmeichhe pahnih hi Kristian an ni ang chu, Kristianna kha Lal Isua Krista chu Pathian fapa a ni tih kha i an rawn tan chhan a nih chu a ti. Tah chuanin science thiamna hmang te leh kawng hrang hrang hmang khan kan han kan rawt tak tak mai chu a tawpah chuan an tap ringawt a ti. Chutah chuan a sawi duh chu an inbuatsaih lo a ni a ti. Ka unaute tun hun hnuhnungah hian maw nia rinna kan nei ngai mahse langin maw hriatna pawhin kan hriam a ngai tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kawng tinrengin Lalpan a thuam duh che. Heng khawvel mite dang ka hau khawpa Pathianin a thuam che duh ni ni mahse langin maw inbuatsaih turin Lalpa hnenah hun i pek ve a ngai. Zaninah hian inpeih rawh. Vawi leh khatah hian thil tam tak a zir theih loh. Zir reng a ngaiin thlah dah loh nun hi va pawimawh em tiro. Ti hluai nun hi a daih rei lo. Ti hluai nun hi Lalpan a hmang ngawt thei lo. Ti reng nun hi pawimawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Zaninah hian cho nan keimah i hmaah hian ka rawn indah duh. 2006 a Lalpa ina thlarau baptisma min chantir atang leh chumi hma atang tawh pawh chuan ka pianthar atangin ni e ka hnung tawlh. Nimahselangin maw BD ka zir hma daih tawh khan Bible hi. Maw kum li chhungin vawi li ka chhiar chhuak hman. Ka thulh ni hi kum khatah hian ni khat emaw ni hnih bak chu pawh chu eng emaw tak vangin a nih loh chuan ka thulh ngai lo. Discipline na nun hi a ngai tih hi zanin ah hian ka sawi duh ringtu te u. Ti hluai, Lalpa thlarauin a khawih hluai nimahselain daih rei lo hi eng atan nge Lalpan a tih? Maw Miriami pawh tuipui sen an kang kha chuanin maw Pathian fak hla te pawh ropui deuh deuh kha rawn phuah chhuak ve alawm mahse hnu lawkah unaupa Mosia thi ka a chal a phar nghal a mi a nih kha tiro. Ka unau duh tak teu nun tlo kan nei angai tawh. Consistency kan mamawh. Enge consistency sap tawng ka rawn hmang leh thin min ngaidam rawh u. Enge consistency? Maw marpat a pawimawh. Ui mihring te chu marpat theih hleih nem ti reng reng suh. A marpat theih. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. A marpat theih. Zanah hian Lalpan ka mut dawn te hian maw quiet time nei lo mut hi phal hlei rem. Chang chuan dar sawm pakhatah te sermon pahnih te pathum te ka sawi a. Maw ka kawr zawng zawng huh vek khawpin ka tang thin asin. Ka chau lutuk, mut tawl mai hi ka duh lutuk. Mahse Lalpan mut a phal lo. Zanin ka sawi duh chu maw chutianga sipai training chu kan mamawh tawh. Maw Nause nang mai tih hliau hliau ngai reng nun hi Pathianin raldona hmun engtin nge chhawr thei ang che? Chhel rawh! Zingah tho rawh! Tho hma rawh! Mi tho hmain tho lei Pathian au rawh! Zawl nei te kha en ta che! Zing takah ka zawl nei te ka rawn tir ti sin Lal Isuan. Hun hnuhnung ah pawh chutiang mi chu Lalpan a mamawh ka unau, inbuatsaih rawh. Pathian mi hman theih Lalpan a duh. Pathian tana mi rintlak Lalpan a duh. Chuvangin a lang lo lamah i rinawm dawn nge dawn lo tih hi a fiah dawn che, training a pe dawn che, inbuatsaih rawh. Khawvel sipai mai mai pawh heti khawpa training an pe anih chuan lei leh van lal sipai ber hi chu e e khaih khaih a turu lutuk. Commando training course ah te pawh ka lo kal maw ka zuk en ve tawh alawm turu lutuk silai zawng zawng nen an helmet nen an boot nen engkim nen tikhan an tlan a thleng hmasa ber kha first commando kha ni mai a an obstacle course te chu turu lutuk Tlak chuan in tlak thum chawp a ni mai. An indim vak lo. Thi te pawh an awm zeuh zeuh en ti a ni khatiang khan. Mahse maw chung aia chung aia tough zawk, chung aia harsa zawk chu thlarau training hi a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhan chu commando training chuan taksa fit chuan a tawk tiro. Thlarau training erawh hi chu maw thlarau fit a ngai, rilru fit a ngai, taksa pawh fit a ngai. Ka unaute u, a vain fit a ngai. Thlarau in peih mahse maw taksa hi a fit loh chuanin Pathian min hmang thei chuang hlein em? Ka unau duh tak te u, engkim fit tur chuan maw ei leh in te hi in discipline a ngai. Taksa pawh exercise in sawi zawi a ngai. Rilru in sawi zawi reng a ngai. Sualin kan rilru ah hian maw thil bawlhhlawh deuh deuh hi dah leng a tum. Chung chu thenfai reng a ngai, Pathian thu ngaihtuah reng a ngai. Lalpa nena in tawng biak reng, Hallelujah! Aw, kal mai mai te pawh. Hallelujah. Ta chuan ka sawi duh chu motor ka khalh te pawh hian maw tawng hriat loh ten ka tawngtai char char tangkaina chu maw ka thluak ka hman angai lo lawm tawng hriat loh chuan tawng hriat loh ka tawngtai khan Lalpan min ti chak char char a chuan maw ngaihtuahna chu motor khalh nan ka hmang ka kai rawh chu Pathian fak nan leh biak nan ka hmang mawlh mawlh mai ni ka unau duh tak teu zaninah hian i inbuatsaih ang u A chhan chu maw hmelma pa Setana hian chutiang a inbuatsaih chuan maw Hallelujah a hlau lutuk che tih hi ka hrilh duh che. Joshua ka chhiar tuma ka rilru khawih em em tu chu maw Rahabi report kha ni daih. Enthlatu pahnihte a ina a lo lawm luh khan engtinge a lo hrilh. Pathian in a hruai dan zawng zawng chu kha report kan dawng vek alawm a ti. Ngatinge khati taka Aigupta lalram kha Pathian in a hrem in hria em? Aw, Pharaoh kha milem bia ramhuai chenchilh a nih vang a nia pakhatah chuan mahse langin a ropuiin a puang chhuak tur leh heta an ram maw Kanaan ram an lak tur hnam te tu dawl turin Lalpan a ropuiin a puang chhuak a nih kha Lalpa chu fakin awm rawh se. Aigupta hrisawm Lalpan an hrem dan nasat zia te kha Kanaan mi te khan an hre vek, Amorho khan an hre vek. Tichuan Rahabi chuan a sawi a, kan pasal tha te pawn tui ral vek. Tuipui senin Pathianin in hma tih kan chat dan te, Aigupta sipai chuta a kan ven tuma a chhilh hlum dan te, thlalera hruai dan cheu te kan lo hria si an ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua Krista thil tih theih zia leh ropui zia hi khawvel hian lo hria se la tiro. Zaninah hian ka hrilh duh che chu maw aw ringtu nangin ramhuai te kha i lo hlau mai mai a. Ramhuai te hian maw nangmah awm Lal Isua in hlau fe zawk tih hi lo hria ang che. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan maw Rahabi chuanin kan pasal tha te pawh maw an tang zo tawh lo an tui ral vek. Gibeon ho pawh khan remna siampui turin rawn kal ngawt kha an hneh dawn lo tih hi an chiang sa nih chu. A chhan chu maw Israel te Pathian chu Pathian nung a ni tih kha Rahabi in a rinna chhan leh Israel en thlatu te pawh a lo a Humna chhan chu thil dang a ni lo. Israel te Pathian chauh lo chu Pathian dang an awm lo a ni tih kha a report dawn atang khan a thinlungin a lo ring hmiah mai a ni. Chuvain a miten amah pawh an sawisak hlum hlauhawm khawpin Israel enthlatu hmelma te tan khan maw hum himna hmun a lo ni ta nih kha tiro. Ka unau duh tak teu, hmelma pa Setana hi Lal Isuan Kalvari Cross ah hneh tawh a dawr a ni lo. Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diablo hnathawh te tih boral hi a ni a ti a. Chu hna chu Kalvari Cross ah khan Lal Isuan a kin ta a ti tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin maw he ral hi do turin, Lalpan a tirna apiangah che huaisen taka kal turin Pathianin thuam che rawh se. Lalpan a thutak kan sawi tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se.